A hmasain Paenga Mizo pa a channel hi a la subscribe lo te kan awm anih chuan kan lo subscribe sak theuh dawn i aw. Tichuan tun tuma video kan en chhoh leh tur hi hei Paenga hianin tunlai rawl thar tak tak la naupang tak tak ruihhlo damdawia saltang te eh damdawi addict te khatiang kha kawmna a nei a ni. Hei a pawimawh khawp mai. Eng nge ni Paenga hian a zawh a, heng ruihhlo ngai te khawngaihthlak tak tak te ho hian eng nge ni a zawhna an chhan dan te kan ngaithla chho anga kan thlir chho dawn a ni. Sawi zui ngai te, sawi belh ngai lai te lo awm a nih leh kan sawi chho leng a, eng pawh ni se kan thlir chho phawt ang. Aw hei vawinia helai Vaivakawn RK pump bulah hian kan awm a, hei an awm nual mai a ka bulah hian a tlangval fel em em mai bawihi lo awm ve a ni pawh hi harsatna helai harsatna nei in a rawn kal ve a ani hnenah hian helaia an thian tam dan tam tak hi kan hre tur ah ngai ila chuanin bawiha hemi ah hian i kal i leng ve thin tihna a ni. Tlai hian ka leng thin a chuanin keimahni ti mai ila ih addict ho tawng mawi lo ni lo sela chumi ah chuanin hetah hianin kan kal khawm a ni deuh ber mai a chhan chu kan mamawh hetlai hmunah a awm avang hianin kan zawn khawmna ber a nih avang hian hetlai hmunah kan kal khawm ber ta chumi ah chuan keipawh ka zawnna deuh ber a ni keimah chuan. A nih leh a hmain home ah. Tuna rawn sawi kha a dik khawp mai. Mamawh a na a ni maw? Mamawh kha a na. A nat miau vangin khimi hmunah hianin an mamawh awm si a. An kal vang vang a, an pan vang vang thin a khatiang khan. An inhmukhawm thin a ni. Te, khatianga te khan i lo awm ve thin em hemi tawngtai Bethel emaw private home ang deuhah te pawh i lo awm ve thin em? Aw, i tum ni hi ka awm tawh maw? Aw. Ni kum leh kum hmasa khanin ka awm tawh a, chu chu thla nga ve ve course eh thla sarih course a ni ta, amaherawhchu ni kum leh kum hmasa khan thla nga ve ve ka awm ta, a hun hmain ka chhuak ve ve ta a nih chu, chu chu keipawn hmei ka duh a, amaherawhchu ka hmei thei lo a ka chhuah leh hnuah. Ka ti leh tho a, ka ti ang kha ni mai, keimah chu ka hria. A ni chu, a ni leh kum engzat i ni nge damdawi hi khawih te i sawi thei em? Sanghnih leh 18 chhoh atang khan ka khawih chhoh tan a. Sanghnih 18. Chuanin. Chuan kum engzat vel nge ni? Sanghnih leh 18 chhoh velah kha chuan kum sawm leh pa. 18 ah. Ruk chhoh vel ka ni lo maw? Chutiang chhoh velah chuan ka khawih chhoh tan leh chu. Sanghnih 18 ah kum 60 vel ka ni tiin ka hriat hunah khan maw? A va tih chi loh ve. Sanghnih 18 ah kum 60 chho vel a ni a. E khai, engvanga khawih nge ning ta rawh u? Enge khawih chhan, enge tih ve ringawt tiin kan sawi teh ang. Enge tih ve chhan ni ringawt tih kha a pawimawh a ni. Engpawh ni se, kan ngaithla zel phawt ang. A nih leh ta chuan enge damdawi han khawih chhan han puh deuh tur i nei ang chhungkua te leh a thian te pawh a niang chu nangma rilru enge hlim lohna vang te pawh awm thei a han puh deuh te i nei em? Chumi ah chuanin keimah chuanin han puh tur em em chu ka nei lo a, amaherawhchu kan thian ho hian zan inah zanah kan leng ho a, chumi ah chuanin zu kan in a, kan rui phur kha ka thian te kha damdawiin tih tih kha ka hre miah lo a, chumi ah chuan damdawiin lo ti thin a nih chu. Chumi chu scooty ka nei ta, keimah khan pawisa pawh kha ka nei bawk a ni, chuan chu chu kan inthin avang khan chuanin khitah scooty kan lo hmang lawk ang an tia damdawi lak nan an lo han hmang a, khami kha min rawn sawm a, khumi englo ah khulai thlang deuh kawrah khuan ti mai ila hriatthiam danah chuan chumi ah chuanin min sawm ta ti ve chhin teh a nuam lutuk an tia, kei chuan hriam ka hlo avangin a tirah chuan ka ti ngam lo ta a ni, amaherawhchu. A hnuah khanin ka zurui lo phur tawh nen in lak pah nan ka lo ti ve a nih chu. Ka lo ti ve chin ta chuan ka ti chhunzawm ta chuanin thla ngang vel kha ka ti ta a nih chu. Chuan a bak chu ka nghei leh ta char char a, chumi hnuah ka ti chhunzawm leh tikhan ka lo ti chhin tawh vang khanin a nawmna ka lo pawh tawh vang khan ka ti chhunzawm zel nih chu maw. A ni tak chu. Tuna rawn sawi kha hei Damdawi lo ti tawh te an tih tir a, ih an awm dan, an tawngkam te maw khatianga an tih chhoh, an tih tir ber atanga an vawi hnih, an vawi hnih tina te, an vawi thum tina te khati ang chi kha a takah hianin min hrilh tuin awm tawh a. Chutah chuan an vawi khat tina a nuam miah lo, a nawmna awm lem lo a ni. A thenah chuan a zawng zawng chu ni lo maithei. Thenkhat chu an vawi hnih tina pawh nuam chuang lo a ni. Thenkhat hi an vawi thum tinah hian a nuam tawng em aw te ka ti mai mai amaherawhchu ka hriat chinah chuan a nih chu maw ka mimal hriat chinah chuan an vawi hnih tinah pawh a nawmna a awm chuang lo a ni. Thenah chuan a lo awm a lo awm tawh pawh a ni maithei a, khami kha taksa a in an loh vang nge thisen te a lo in an loh vang nge kha kha ka va sawi thei tawh lem lo a, ani pawh hian a tirah a nuam a a nuam a ti nghal miah lo ang ka ring amaherawhchu khatiang a thian ten an khawih an khawih tak si ah chuan a lo khawih ve a ni ta khatiang khanin Sangni 18 atanga ti tan a nih chuan Sangni 25 kum sarih dawn a liam chho tawh a ni ih a ni chho tan a ni. A zia loin a pawi tak zet a, chumi vang chuanin hetiang hi tih chhin hrim hrim hi a va tha lo em. Tin, heng a lo ti tawh te pawh hianin nghei an duh a, sim an duh, mahse kha damdawi nawmna khan an taksa ṭhing let tlat tawh a ni. Chuvang chuan an khawngaihthlak tak zet a, hei pawh hi eng nge nakin zelah a an dawn ih nghei a, sim chu a duh ngawt ang. A nih leh inngei zawk a, thlanga vel i tih tawh hnua inngei leh khan a hnua intih leh khan chakna i nei nge a min hlei vang ti mai ang tih zu a in ve leh hrim hrim kan duh ang deuh hian injection ve leh hrim hrim kha i duh nge a damdawi chakna ti mai ang ngaihna khan a rawn tur zawk che. Pa engan zawhna a van zawt kim thiam ve leh aw tuna sawi kha Ih ka hre vek seng lem lo va, amaherawhchu a tuna zawhna a zawh atang khanin a zawt kim thiam ka ti. Chumi ah chuan maw keimah ah chuan midang chu ka hre lo a, keimah bikah chuanin chakna chu ka nei miah lo a, amaherawhchu hei hetian family problem te lo awm a, ngaihzawngah te problem te lo awm a, khatiang chi hrang hrang problem thianah te pawh ni se problem chi hrang hrang a lo awm ta, khatiang avang khanin ka lo ti leh ta a nih chu. Awmzia chuan ka chak lutuk avanga ti leh chu ka ni lo keimah chuan. A ni tak chu. A ni leh tunah hian hi huphur em i nghei thei ring em han tum deuh tak tak ta la nangmah rilru zawng zawng han sawi chhuak la i nghei thei ring em nge ka huphur khawp mai tih kha kha an hrilh. Pawimawh khawp mai chu Tunah chuan keimah tum danah chuanin nghei ka duh a ka tum bawk a chuanin Midang pawh an puina te pawh ka dil a, nizan lama hei ei leh in rawn sem te pawh maw chung te pawh chu ka dil a, ka dil a ti ila ka bia a. Chu tunah hianin Sihphirah hianin Y Central YMA an ti mai a, an sawi danah chuan ka hriat dan a nih chu. Chu chu Neihbawiah hian camping an buatsaih an ti a, chumi ah chuan thawhtanni ah hian luh ve ka duh ta a, chumi chu luh ka tum a, hmei hi ka duh tak nek meuh a, ka tum ve tak nek meuh a, chumi chu min tanpui thei tu tur awm se hi ka ti ngawih ngawih dik tak a sawi chuan maw keimah chuan. Va lo awm ve, fight a ngai. Aw, keimah nun hei keimah nun eng emaw ni zawng zawng atanga hemi ka nun chhiatna zawng zawng atanga min la chhuak tu tur hi ka mamawh lutuk a ni chu maw, hei mihring mihrinna atang chuan min la chhuak thei dawn lo a, amaherawhchu. Min puitu tur, min tanpuitu tur. Hei Pathianin Adama pawh tanpuitu tura Evi a pek ang chiah khanin kei pawh edit ka nihna atanga min tanpuitu tur hi tuemaw tal hi min pe turah hian ka ngai chumi chu. He a ropui khawp mai i hmu. A sawi dik viau mai. Hemi damdawi sala a tanna laka ta amah tanpuia chhanchhuaktu tur kha a mamawh tak meuh a ni. A rawn sawi chiang khawp mai. Thuai tur a ngai ila, a tam thei ang ber kha hetiang khawi chung pawn han tawngtai la, Pathian a pek tur a che ngai ila, Samari, Samari mi tha a rawn kal vat tur a ngai ang. Pathian pawhin, kan Pathian pawhin beisei a, a dil na nana chu a pe thin a ti a, tum lo a ngawh ngawl tlat ai chuan beiseina eng chu i tum ang chu ila hmuh ngei ka ring a, Pathian pawn a la pui ngei ang che tih kha. Kan rin dan a ni. Chuanin a nih leh helai velah hian in thian te hi nitin hian engzah bawr vel nge lo kal thin awm ang hi i hre thei a tlangpui awm ang te. A tlangpui hianin hetia tlaia kan awm atang hianin kan awm chhunzawm ta vek ta. Awmzia a outlaw leh outlaw lo kan awm ta. In atanga chhuak leh chhuak lo kan awm ta. Chumi ah chuanin in atanga chhuak kher lo pawh hi an rawn kal thin ta a ni. Hei tuna awm kher lo pawh hi addict tam tak kan awm a, resort khaw chhungah chu mite pawh chu an rawn kal thin tho ta a. Zanah hian kan tlaivar thin a ni. Damdawi hi a lianin kan nghak thin a ni chu maw? A burin kan nghak thin ta a ni chu. A lianin a. A burin tik tek bur ang an tih ang khan khatiang khan kan nghak thin ta a ni chu. Chu chu kan tlaivar pui that ta a, rawn sem hei rawn pe an awm lo chuanin kan tlaivar thlawn a ni mai ta. Rawn sem an awm chuan kan tlaivar kha a dik a ni mai ta. Chumi ah chuan kan vai hianin a nghaktu zawng zawng hi chhut ta ila a tlangpui hianin mi 40 ai hian kan tlem ngai lo. Mi 40 tha hnem hle mai a. A hawna hre mang lo a tam tal ti mila thlama te leh hmun remchanga riak te kha an awm nual bawkin i ring a, ka ring a, i bawr vel nge tiang kha ni ang le. Khatiangah kha chuan mi 30 ai hian an tlem lo ang. Tuna mahniin a haw tura haw lo. Hetia pawn lama riak mai ang hi maw? Entir nan truck ah te, truck hnuaiah te an riak a, pickup hnungah te an riak a tikhan khatiang khanin an riak kual ta khatiang khanin an vai hi chuanin sawi dawn ta ila a mal te te a sawi sen chu ni lo anga amaherawh chu chaw rual hi chuanin mi 30 mai hi chuan an tlem lo ang ka ring. A ni leh chung hawna haw lo ho chu hawna tur an nei lo tak tak nge? An chhungten an lo duh tawh lo nge khang te kha i hre thui deuh em? Chu chu maw? Hawna tur chu a then hi chu an a then a zar hi chu an nei teh meuh mai a, a then a zar hi chu an nei lo tak meuh meuh tawh a. A nei ho hi damdawi tih la duh avanga haw duh lo an ni ta. Chuanin. Chulai te chu damdawi tih duh avanga la haw duh lo a tih lai tak kha a pawimawh hle mai. Ih an taksa ah a ṭhing na tawh a ni maw? Hawna tur chun nei khalai te kha anmahni tan pawh a pawimawhna lai tur a ni, a pawimawh lai tak a ni bawk a. Hawna tur nei si mahse damdawi chakna thlak hlelna avanga la haw duh miah lo kha an awm tlat mai a ni tuna a rawn sawi ang khan maw? A ṭha lo khawp mai hei hi ṭha lo tak a ni. Ih nghei sim an la tum lo. Kha nawmna ah khan an la cheng chhunzawm zel duh, chen chhunzawm zel te pawh an tum aniang tih tur khawp kha a ni, tuna rawn sawi dan khan maw a zia lo khawp mai. Khatiang chi rilru pu kha duhdusam dan chuan awm lo sela, hawna tur an nei nih chuanin haw sela, ih chutih rual chuan anmahni insiam that tum se tih kha a duhawm khawp mai. Chhungte ina haw lo tura an tih an ni bawk ta. Chuanin hawhna tur nei tawh lo tak meuh nu leh pa nei lo chhung leh khat laina nei tawh miah lo te pawh an awm chutiangah chuan. A nih chu. A then chu hawhna tur te pawh an nei theuh a, amaherawh chu an luhlul. Luhlul aw khanga chu a pawi khawp mai, pawi tak a ni, pawi tak a ni. Khawp mai chuan a ni leh an zawt leh ta zel ila sawi hreawm a ni nge ni lo ka hre lo a, nikhatah hian a indawh sin ang vek lo. Em engzah man bawr vel nge in mamawh kha kha. Chutah chuanin keimah bikah hi chuanin maw nikhatah hi chuanin sen khat kan ti mai ta insulin inchiuna sen khat ang hi ani hi ka duh tawk viau ta midangah tam takah hi chuanin hei sen a vai a chaw rual chuan a tik tek angin sawi dawn ta ila in hrethiam lo mai thei a midangin mipuiin an hriat thiam lo palh takin a sen ang zawngin chhut ta ila senli leh a chanve te pawh an vawi khat tih te a ni ta a ni. Tin dawsa in san nang chu dawsa la hniam hle tiin a zawt Keimah chuan sen chanve ai tlem a la ni ta a ni chu. A ni leh sen khat chu engzah man nge ni ang? Sen khat chu tunah tun dinhmunah chuan cheng sang khat man a ni ta. To ṭalh mai maw? Cheng sang khat man a in ni lem thei laiin thenkhat chuan cheng sang li sang a man a ngai. Sang li sang a aw. Chu chu an duh lo pui pui te pawh an ti thin ta a nih chu maw? A nih leh chu hau ta khawp mai a, khawi atang nge pawisa khan nei hlawm tak ang ni tawh? Umm chu chu maw? A then hi chuanin a lakna an inngaihtuah ta, hemi a lakna hi chu An zuar kual ve mai nge then hian? An zuar ta maw? Tikhan an vawrh ta. Khami khan khami atang khan a lakna tur khan inhmu zel ta. Chumi ah chuanin an invawrh chhuah atang khan tikhan an in la chhuak ve leh zel ta maw? Hi fel khawp mai a, hei a la tihna pawh la rei lutuk lo a, hmel te pawh hi tawng mawi lo ni lo se la, ih a hmel te pawh hi damdawi ngawl vei hmel pawh la pu lo a, sawi ang khan amah chhan chhuak tu tur Samari mi tha hi a hmuh ngei ka beisei a, amah pawh hian a beisei a ni. Chu chu vawiin kan inkawmna eng atang pawh hian amah te pawh hi kan la zawng chhuak tur a ngai la, amah duh dan ang ngei khan home ah tih danglam a Pathian thu te a ngaihthlak a chak thu in khan a sawi a ni. Chuanin vawiin hei bawih a a inkawm a, a thian te hi tam tak an awm a, kawm min kawm ve rawh te an ti an fel khawp mai a, chuanin An harsatna tam tak kha sawi a ni. A thenkhat chu hawna te nei lo te an ni a, thenkhat chu hawna tur te neih laiin haw peih tawh lo te an ni ve a ni. Hetiang kha an dinhmun a ni. Tin, an damdawi ruih man te pawh sang em em a, tiang kha kan hriat dan a ni a. Chuanin kan zawt leh lawk ang a, hei. Yma tang te leh Yma kan ti mai a kan ti mai ang a a veng hrang hrang Yma te leh KTP a pawl ang zawng te khatiang te khan ei tur te an rawn pe thin cheu niin kan hria a an rawn pe thin chu mi eng hun vel ang an rawn pek thin chu. A tlangpui hianin chaw min rawn pe chaw min rawn pe tur ang ho hi chu tlai lamah min rawn pe ta a. Chumi ah chuanin a dang ei tur chi hrang hrang ho hi chu hun bi a awm lo. Entin an zan dar riat ah te, zan dar kua te, zan dar sawm ah te min rawn pe ta a, rice te chi hrang hrang chau tih te ei tur chi hrang hrang ang kha keini edik ho ei phak rual lo kha min rawn pe thin ta a nih chu. Chumi ah chuan a lawmawm lutuk a, veng dang dang yma tih te hei synod tih te maw a bikin synod ah hian lawmthu sawi ka duh bik kha keimah phei chuan an ti lawmawm lutuk a nih chu. A chu chu eitur pe ringawt ni lovin keimahni mihring mihringpui te hei edit te min rawn hmangaih hmangaih zawnga eitur min rawn pekna hi ka lawm a ni chu maw. A chhan chu entir nan midang pawn eitur chu min rawn pe tho a, anmahni chu ka sawi kher lo ang a, entir nan eitur min rawn pe a chuanin khami ah khanin eitur min rawn pekna ringawt kha an ngaihtuah ta a nih chu. Entir nan edit kan va ni ta, kan va dawh ta a ni. Khatah khan an rilru pun hmang a lo lang ta a nih chu maw. Entir nan ho mai mai thil kan sawi ta ang a, ti thil ho mai mai thil kan tehkhin ta ang a, hmarcha rawt kan tehkhin mai mai nge a ni chuang lo nain kan tehkhin chin ang e. Chumi ah chuan hmarcha rawt kha mi lo pe dawn ta se, oh sorry, hmarcha rawt kha mi lo pe dawn ta se, nang hei tlema huih phai deuh emaw, tlema bal deuh hlek emaw kha mi kha lo ni ta se, khatiang khanin an thliar hrang ta a nih chu, eitur rawn pe ro ro ah hian khatiang a nih khanin. Dik taka sawi chuan ka sawi tawp ang a, Edik ho pawh kan mang ang a, eitur kan nei lo. Amaherawh chu khatiang rilru pu a eitur min rawn pe dawn a nih chuan min rawn pe lo law law rawh se. Ka ti tawp keimah chuan maw. Aw, a nih chu. He i sawi dan engah chuan mi tam tak chuan eitur te an rawn pek lai cheuhin Thenkhat erawh chuanin an ngaina vak lo chu leh tawngkam mawi lo te pawh an lo hmuh fo thin chu ni maw tawh. Hruaitu ten an tih avanga rawn kal mai mai tiang te maw khatiang te kha. A inang lo viau mai thei a ni thenah chuan. Khatiang kha chuan awmzia awm lo. A nih leh Sawi tur chauh ni lo khatiang drink lam hei fruity te theitui te leh khatiang sum leh pai te leh thawmhnaw ang zawng te pawh in hmu em han in tanpui na. Sum leh pai ang chuan kan hmu lo a, a thawmhnaw ang zawng te pawn Christmas dawn angah te pawh kan hmu ve nual thin. Aw ni e, sum leh pai zawng kha chuan an tih kha ka ring lutuk lo a maw enge niin ei tur te in tla cham ang tih hlau tak tak an awm karah. Thenkhat erawh chuan tul lo mang e ti pawl te pawh an awm ve thei a tiraw? A mi zawng zawng kan rilru in ang lo a, nia engpawh in se malsawmna a lo dawng zel ula, nang pawh Pathian a innghat tlat tih ka hria an chin a sawi tang khan a Pathian pawhin zawng ula in hmu ang kik ro in an hawn ang chu a ti ang khan i zawna i kik phawt chuan i beisei ang ngei mai kha nangmah tanpuitu tur che an la rawn kal dawn a ni. Chu chu vawinia pawh hian theihnghilh miah lo la ka duh a ni. Han buai rap rap chang mihring nunah chuan han dai pel chang te a awm a, mahse tluk hlen kha tum lo ila ka ding chhuak leh thei a ni tih kha tu pawh mai nang mi aia hei ngawl vei nasa tak tak he an ding chhuak nasa tih khatiangah khan nangmahni pawh challenge han insiam ula vawinia pau ti khauh deuhin hmalam hun i dinchhuah leh ngei thei nan. Duhsakna ka hlan a che. Aw, chuanin thil pakhat leh chiah kan sawi duh chu maw? Awle, awle, sawi rawh. Ngaithla leh ang. Addict kan ni ta, addiction life ah. Hei chu short pawn duh chuan i dah thei a. Addiction life bik ah kan sawi ang a. Addict ka nia, midang pawh addict an ni. Kan duh zawng a inang lo mai a ni. Zu addict te pawh number four addict te pawh kan awm a, kan inang lo ta a ni. Khatiang zawng zawng kha kan inang lo ta, addict ka ni. Chuan mihring hi kan nu leh kan pa te emaw kan mihring pui na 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 nih chuan kan then leh rual te pawh ni se mihring hi kan la dam chhung a ni a kan la that chhung a nih chuan khawngaih tak hianin kan lakah hian beidawng chhuh se beiseina nei hram hram se la beiseina nei hram hram se la chumi ah chuan an beiseina khan kawl a la en chhuah pui ve em em ang tih hi ka ring tlat a ni chu keimah chuan mihring hi kan thi nih tawh chuan tih theih kan nei tawh lo amaherawh chu kan la dam a addict theiin kan la dam zawk a ni dik taka sawi chuan addict kan la ni thei zawk a nia la lawmawm deuh mai sin addict thei lo khawp a thi tawh hi an awm asin chuvang chuan addict te lakah hian beidawng lo sela Mizoram mipui te hi beidawng lo sela beiseina nei sela. Chuanin chumi ah chuanin intanpui dan tawn hria ila, inhmusit mai lo ila, chumi ah chuanin kan dinhmun hi a kang chho em em ang tih hi beiseina ka neih tlat a ni. Chumi chu. Tuna rawn sawi kha a dik viau mai ti hian kan khaikhawm nghal teh ang. Addict an ni a, addict te chuanin an la dam a nih chuanin an nunna a la dam a, pangngai taka an lawm a nih chuan beiseina min neihpui rawh se a rawn ti a ni. Addict thei tawh loh tur khawpa nunna boral chu thih thih hnuah tingin a awm lo. A ral a ni tawp mai a, thih hnuah chuan maw? Chutih rual chuanin anmahni nun chhan chhuah nan beiseina nei rawh se tiin a rawn sawiin a rawn cha a ni. A la dam alawm tihah tak khanin chhungten beiseina nei se la, chhungten beiseina an neih rualin anmahniin pawimawh bawk a ni. Anmahniin theihtawp an chhuah ve anga an chhungte pawn theihtawp an chhuang khatah tak khanin thil tha a rawn inher chhuak dawn a ni. Chutah tak chuanin an pawimawh ve ve, a addict pawh pawimawh dawn a, chhungte pawh an pawimawh dawn, tan rual chu chakna tih nih kha maw? Sim tuma theihtawp chhuah an fight kha a ngai a ni. Awle, khati zawng kha tun tum atan ni leh phawt rawh se.